India Youth Chief Chase hi December ni sumni pali kumsang khazakwa sumkwa panga a Northampton England a alaupianga anu chu Suzain Poiner ni yin apa chu Jeremy Chief Chase ania pianpuinau pathum Harry piale lulu te anayani ahmela chatang bokin aril rupo acha hle ni yin achung da chuan an soya apian champha hi Christmas urlok ni tak ani wangin nuam atiin anga khlel chin hleya Pittsford School akal china Northamptonshire Private School ania hemi nuwa hian Northampton College kalin he college chang hian Health and Social Care Diploma a hlo chuak nge nge ani azirpui te baka anzir tir tu te chuan zirlai thok rim tak nelom tak le ama to ka po mi sha hlo ve tak ani thuan soya hun enge mu chen chu eizon nangel ngetatan enge ati berang ti shelovin aril ru abwal chin hleya mase a hnuwa paramedic ni turin aril ru asiam felta a he adu thlanna hian anu le pa te po atilom hleya paramedic chatak ani ngei po anring ani paramedic ni tura ain bwa sai pa hian part time in ain hlo china trip up anti mai East Hansbury a chuan barmaid ni in ain hlo a he hmuna ain hlo hnu rei lo te a mi pa pakhat Grant Hernan chuan ani ngai zonga mase karthum vel chau anin zui man tia chuan indai chunga chuan poi khoina ra thlak tak a thleng zui ta ni January ni somni pakwa kumsang ni som paruka chuan India le achian de chuan inti hlimpa a zuin hau an rota ti chuan zandar som pakhat le chan ve vela chuan NB's Cocktail Bar and Club Bridge Street a chuan achian te mu turin akala anin venwala wangin India po aroi to hleya zing lamdar som pani le miri somli panga January ni som thoma chuan bar chunga mi zu hut hut kara chuan achian te nen chuan anin hlowa wangin pon lama achian te zong chuan chuaka achian te ero club chung lama an la umma wangin achunga chuan India chu an lo zong ve mek boka an hmu mai tak se lawa chuan an ni lo rui ngai sam to nen India chu engma soilovin a ho dai tura an lo nga ya India chuan pon lama achian te a hmu mai se lo wangin achung lama chuan an omani ringin club chunga chuan lu atum leta a mase arui to ema wangin achunga lu chu duty te chuan an phal sak talovani ti chuan jingdar som pani le minute somnga pariata chuan ti ngai na shelo tak le dingil hlei theilo chuan kongka veng tu Dave nena chuan ina ho adu thua soya Dave chuan chatakin taxi lo phar sakin taxi chung thleng chuan a thla ta a taxi driver chuan man alo dil ngala wangin indai ngai dan ni lo chu lungoi lo takin taxi tang chuan a chuak le ta a hetila hian Dave chu in chung lama alot le to ni zingdar khat le minute riata chuan bar pon lama chuan ala renga Dave chu pon lama aron chwale vele pan hnain an in lama ho adu thu asui le ta a mase ama a taxi a phar sak nuwa po taxi a chuan le silo wangin arui ema wangin asoi ve mai maya ngain bar chunga chuan alu santa a tho pui te nena chuan India chu lo thli thlai deuh turin a cha nge nge ani hemi nuwa CCTV a landanin leya chuan thuniamin a phone a tu emo a teksa a bialpa a call boka mase hemi zan hian a bialpa po a chiantenen club danga intilima an kalawangin indai call chu shelovin a chang theilovani a bialpa in a chan thei tak selawa chuan a chutna ngaya chuan la thu in a chapta a mi pa pakhat chuan lo pan hnain chupa nen chuan anin bia a mita mutu te soidanin chupa chuan lungai su ka thla hoang che atiani ome anin biak dan chu in shesa an ema wangin tuma chuan an lo uk sakte chiam lawa ti chuan India po ding chuakin an pani chuan taxi lam chu an panta a mita mutu pakhatina soidanin taxi a an lu don chuan chupa chuan India hena chuan a him zok nana a phone chu akbauri torin a shil ni na soya ti chuan CCTV a chenga alandanin taxi a an lu nuwa chuan an tlan liam ta ni Indai chuan puipa chuan taxi driver nena chuan
Bridge Street a McDonald sakal turi na shila masen ba thlen vele chuan chupa chuan mundanga zokal tura ati le wangin BP gas station bula chuan an kal le ta a an thlen chuan chupa chu taxi chenga chhuakin minute level chu pona ading ren rona India chuan chuti lai chuan abial pa chu kola lo tum le a mase kol chu ala chang ta chuang lo ti chuan a chuan puipa alo let le nuwa chuan Stanley Road kong top lama chuan taxi driver chuan an pahnih chuan an chuk thu a soita a atlan let le ngalani zingdar khatle minute somli vela chuan mitam hutu pakhat chuan India le mi pa pakhat chu Stanley Road a in pakhat an pan lai mu thua soya dar khatle minute somli pakhat le dar khatle minute somli pakwa inkara chuan India chuan Snapchat a chuan thalak posin a caption a khonge club hi a tin a manga zinglam dar thum le minute thuma chuan abial pa grand hair chuan ina thlenga a phone en chuan a phone lo thi wangin a church le te a church pa a phone khoi chuan India chuan biak alo tum na sa ti a shive de chawa ti chuan India chu a kol le ta ma se voi thum lai a kol nuwa po chuan chana adong lo India chu a ho to anga aroi to nen amu to nyang tin ngai chat lo na po nei lem lo chuan amu ve tamaya ma se hemit nuwa hian India chip chase chu dama mu anile to lawani January ni somthum kumsang ni somparuk tlailam darlia chuan India chu ana thona bara chuan inlan turania mase engma soilok lovin ana thona mona chuan ainlan lova nilenga a chanchen sia tur a omlo le engma soilawa zanlama a holo wangin a chungte chuan India chu engma soilovin zanlama holo mai a chinglo engemo a thlenga nyang ti hin police chuan mi bo angin an report ta ni atira chuan police te chuan an la thu tak lem lawa hetiang te chu a thleng ve fawalom alo ho vele mayang tin indai chung de chu an lo nema ma se ma chu an la ta thawa indai chung de chu an social media account a changin indai thalak chu post tur le mu an lo omlo midang te puina deal turin an tia ti chuan anu chuan a fanu ne na an thalak chu FB a posin a fanu tan chuan thu nu che in icha ti tal melo sha ti ro ti na posa police te chuan zanma salama an bar kalna CCTV footage te chu an han ena mi pa pakhat ne na taxi a an ludan mu cha chuan an re ruwa chuan ngai thatlo na lian tak an nei ngala a chan po he pa hi police officer pakhat chuan alo sia a kumsum nga pahni upa Edward Dennis Wood ni hin ama she tu te chuan mani cheng nupui fanau nei lo ko har mel chin tak midang betam lo tak ani thuan soya chum khat po a chenom pa chu zu in puya soma a chenom pa chuan a man lo thuwa lo nya la wangin Edward a thinrim chuan boina siamin an lo in swal to aniome India po hi chiana nei lo wangin chian cha a siama tu manga asom na nar tu laka moi lo ta ka che zui poi ti lo mi ani chuan India tan chuan mi hlo om tak ani thei ti chu police terin dan ani ya a chanchin chui zui ngalin kumnga chung chu in pakhat lo hin ama te na chenga bookkeeper na a chelti an she thei bokani reilo te chungin indai phone an chui zui na chang chuan indai omna ni om chu an she thei ta a an ri nang nge yin Edward Dennis ute na chuan a hnu chu a top ta nge ya January ni somthum pakhat kumsang ni somparuk tlai lamdar thum le mi somli panga chuan police te chuan tharum mangin Stanley Road a Edward ina chuan an lut ta a police officer PC Stanley Knight chuan in chungan lu rwal chuan chhuata mattress lo omle rizaya mishing ruangam ti sha tak lawin khu chu a hmuwa rizai chunglam kara chang chuan me chesam ni om tak lo lor chhuak po a hmu thu a soi pokani police te camera footage chang chuan officer pakhat chuan boyi I harem tia abyak mulmul thoma sha theya pakhat chuan a to lo abaural tia a soi thom a sha thei bok herwang hi kumsom nia upa India if chip chase ti nem nge ania ma sei ina chuan Edward reng mu tur om lovani zandar ukle minute somli pasaria chuan police te chuan Edward chu
Merryfair Northampton a Ibis Hotel a omti an she thei ta a January ni somthum tlai police ten indai ruang an hmu chhuah ma tlai darlia khan hotel a hian a in check in to ti an she theia police te hotel an va thlen chuan chhut ha damna pindan launch ha chuan Edward chu alo chu dera TV en pa in beer alo ina hotel a computer chu a hma zanin zan khwa in a khoi ti hriatania indai bo thule arwang chhar thu thar a omle omlo a kha tokin alo en chin ani police ten an vakal nai chuan Edward chuan zamop lo chuan ka ina inkal to ani mele in thil zon po in hmuto ang khop mai mase ka be sei ai de in cherang minzong morang ti in alo soya police te chuan Edward chu India if chip chase thatuaren hel thua chuan anman ta a Edward hian rirulam dam lo na OCD obsessive compulsive disorder anei ti hriat chhuani ya hetiang datna nei te hi chuan engkim mai hi ani dan tur ang thlapa ani lo chuan anril ru anuam theilovin an siam thatma chuan anril ru amul tla china entirnan banga thalak an tar chu lo soi deuh hlekse an da ngil zet lo chuan chu chuan anril ru amol tareng mai china ani dan turang thlapin da nge an tum chin bokani hetiang chia hian Edward po a ina police ten kal khan a in chung bung ruwa te chu sarang mangin alo tuam vek maya ado kan a computer le a in chung bung ruwa furniture thleng chuan alo tuam vek maya chhuata te chuan zanei bik takin chanchin bu a pha a chauka te chu omzanei thlaparem thlip thlep niin dora bung ruwa amoi thei turang bera anrem ang thlap hi a ang bera indai phone po kailon noya bom chunga thatakin alo da a pheikhok le a pars po felfai takin pindan le lama alo da boka rap thak letling jok khopin a che fel kan ti theyang chu chut ha damna pindana zu u ma chuan indai thisen chu alo da ni chu heiba ka hian me che thalak che thlak te chu a chauka engemu sa ta lo tara thalak zinga pakhat chu model ne thin Heather Stewart white thalak ania a hnuwa hepa hian heng me che thalak atar ho hi a hma a alo dei chin to te an ni thua soya Heather white in a sha chuan adu lovin a phana sa hle ani ome twal thatuin a dei china a soi chu Heather chuan rap thla ka tin hepa hi voi khat po ala mu ngai lo thua soya mi puile chanchin bumi te hena chuan di boy shi lo tur le mania omna hun thol peturin angin hiala indai chung te hena chuan atur puizia alantir nge ani heta chang hian chen kha chuan India le Heather White chu anin ang deuh nen Heather a chelwa ta chuan India chunga chuan pui a khoi ta nia mi chen kha chuan ngain hemi chungchang article hi ti chwa ani nge ya police ten Edward an man nu chuan India i barachanga ashwai shanzana thil thleng chu an zota a Edward chuan kong an le lamatang chuan le lambar pona me the chu chu awapan na ya India chuan mel chhopa chuan alo nu isen sena Edward chuan India dara chuan akut nga pa in an pani chuan anin bia a taxi ya chuan lu tirin anin thleng him taka a thla tur thu a shilpa a taxi ya an chuan lu nuwa driver hena chuan a in omna lai tak driver in a hria theilo nan a chena hnaya thla tur chwara tia taxi changa an suk nuwa chuan a ina chuan India chu a shwaya zuin pa chuan anin koma fiam thu te tho in an nui bok boka India chu arui to ema wangin chu thlenga a thu tur chu thut chalin chhuata chuan a thal thuaya alu a so boka mase a thu swal chu ama India zok chu nui za changin an nui dun le chiam maya chumi nu chuan India zok chuan be sein a kut chu lain a ngonga chuan ada tira mi pat nei chetna hoi zonga anin khoina lama a ngong alo merna tawangin a thinin Edward chuan a soyani a soidanin chutia a ngonga second somvel nataka mer chu India chu a zoita nok maya Edward po chu arui ema wangin a chathla zoya India chu a thi ti shelo chuan a kyanga chuan amu hil zui ve ta ni zinga harle chuan India chu ala har velo wangin
ni khwa shelavin a omani lo chuan atak salama har sapna nei ani yang ti hin adara chuan avasoya a har thei silo wangin ni khwa a shelo ngei ti chu chiang ta a amar phu pu endu lo chuan wain nau khat atlak pu pa amar phu a endu lo chan po a thingei ani chuan aril ru she omna bel cha tu mai ani don thua soyani riru lau thong tak chuan a oma zanma salama a thom no a phel sakte chu hak that tir le in azana alan tirna ani thua soi zanma sa a alua so na changa thi sen chuak chu amut buwa te chuan alo oma wangin mutbu chu thlaka india chu rizai chuan a khu thadiama asam chu del tir lovin rizai pon lama chuan chatakin ada lor sak boka hei hi anat na ocd awanga del tir noi lovin chatak le felfai takin ada khom sak ani arin om ti chuan pon lama boruak thiang hlim don amamo ni a shain in beng dai tur le in no puar turin a chwa sana alet le nuwa chuan india chu alo har ngei to aring bokani aril ru anom thailo wangin zu in amamo ni anga in hotela chuan in ti thoven pa a zu in chu aril ruk ta a chu wanga hotela hun mangta nipon an soyani police te hena ka be sei a yin in lo thleng ma ati chan po india chu adam chhuale ngei abe sei wangin abe sei a yin police te chu an lo thok chuak ma ni ya angai thua soya alo be sei dan chuan police te chu a ina alet le nuwa chuan local chawin india chu a omna chin a shiat lo an ron zo tanga a ina tang chuan india chu an ron la chuak tura anga ya ma se abe sei anga a thlen lo thu a soi telani police te chu edward in puanna hian an min ve thei tlat lawa tumsa nei ranin india chu a ina shwai hoin apong swal nuwa adu thu ngein a that nia an nga ya edward trial chu july kumsang ni sombaruka nei jananiya indai no le pate chu court statement an pek bag lo chu court trial a hian anin lan ve lawa an fanu thatuin an fanu a tha dana soite chu an ngai thlangam ngang lawa an chung te dang ero an tel ve ni court a chuan edward chuan police te hena ain puana nang cha chuan indai chunga a che dan chu apuanga a soilai la hian nuamati melin ain ti theizo ke moti turania jachin athu soidan kal mangchu chungkam moile shiat nuam zo ka soitura ti po chuan edward chuan ngai poi molovin chungkam shiat nuam lo tak tak te chu a mandu zong niom chimin adak zat sat maya a defense attorney chuan ti palwang liaw liawa india chu boral ani thuin alo tui ni ve bokani edward chuan athu soi chu du tok mailovin court chunga chuan nau telem lian dami chu dilin indai chunga a che dan chu zira du thu ala soita deu dewa indai chungchanga a soi reng reng a kumtel lo she to angmain chongkama chep china thon thu soyang mayani athu soi du dan le a chongkam man amoi lo emawa hian indai chungte ril ru ana in juror hau chuan court chung an chwa san hiale ne ome edward hian court chunga midang lo hniala shatin adu lo zong thela chuan zapa anei lo hleya just chunga alung oilo na po atilang piap piap mayani cross examination ane chuan just chuan text chunga meichia kumsom ni chawo upa I chuan puyania I in I thlen pui huna engtia ompui nge I tumti na zota edward chuan ompui dan tur vak po ka ngai twa lok lo ina ho thlen wata zu in puya ta na ni mai ti in a changa prosecutor chuan fin fiana an nei angjong jong chu phorin pakhat te te chuan a soifia a ama sabera chuan autopsy result chu soifia in autopsy result a changa alandanin indai thi chan chu alua na taka manrua enge mo manga wak ani wangle a ngonga na taka re ani wangani ya forensic pathologist dr brick chuan indai ngonga re na nadan chu thwaka thisen kalai mek ti bahla thei khopin anani in an soya chutianga na a re ani chuan second trailer te chungin india chuan ni khwa ashilo ngalanga cpr manga athisen kalai bahla le boruak atlak cham chu peklet ani watlo chuan athezui ngal mai don ni in asoyani india hian achala hliam nein abiang chung le a hmui zon chung lama chuan pemanaya
aleya le abeng ding chunglam panga chuan pem anei baka angonga chuan hamna thla le hliama oma akong le lam mun le ya chuan vokna duk mu ani boka angong pon lama mu thailo chunglama chuan mun le ya pemanaya akuting kara chuan Edward Thesen mu tel ani bokani toxicology report atang chuan India chuan zu in chunga danin motor khal aphal zat le thumngot zuai inti ati changa anrama chuan ML somriat hi danin aphal chinani lain ataksa chuan ML zani somthum panga lai alcohol mu chwa ani ahmalama indei ruang omdan soitu officer chu stena ding vein indei ruang ahmu dan tele matches athisen kai te chu asoita a abeng ding lama hliam omle asam fel fai taka rizai kara changa lawlor te chu soin hotela Edward and Vaman Khan angonga le abana te chuan kutin sei hamna ninge ya shat hamna thla om thole akhupa chuan khupa anwa chi alo wa tho soya heng zong hian ati chan chu India kha tipal thil thua thi ne lovin rong taka inbe na wanga thi ani police te chuan court a chuan Edward a kutwar to nia insoi mi pahnian lo shwaya pakha jok chu a chenom pa zuin pui tura asom ain swal pui ta kha nia asoidanin Edward chuan sipaya a chan to thole sipaya chan lai khan kutlonga mi thatura cheran ni wangin post traumatic stress disorder PTSD anei thu ashil ni ina soya heiba ka hian voi kha chu asomlo ni hau lovin Edward chu a ina alu thut maya nam chwa maya tum chuan Edward chuan a ngonga na taka are sak thu asoya ni thoshe tu pani na chu me chiani in indei chunga poi khoina thlen ma kumkal ta khan achunga Edward chu moi lo takina lo chetowa enge mo wangin Edward nen chuan anin nial thinrima Edward chu alampan chuan tlan phei thutin a thatop chuan chu nu chu banga chuan nambetin tilui na chuan folwe tum ta ne in soya indei chunga poi khoina a thlengti a hriat nuwa atong chu ave chau thu a soi bokani heng zong baka hian Edward chuan indei chunga thil thalo tak thlentir atum ti ti chiang tu chu ama ngei ain puan na khan taxi driver kha address diklo a shil khania khata chang ringot po khan riru thalo tak pu chungin India chu a ina ashwai ti ashiat mayome India e roitak chunga bar pon lama achu mu khan remchanga lain apan naya riru swaswana zong nen India chu aina ashwai hoti chu achang leya hei hian ati chem pakha chu ruaman lok sain twal athat ngei ti hi ani kar khachung kortral nei ani nuwa dar kar khatle mi sumli panga chungin jury de chuan thutluk na ansiam theita a Edward chu India if chip chase apong swala wangle atha wangin thiamlo anchanTira just chuan dam chung lu hin tang turle kumsum thum atan tlin huna perola chwa dil thei turin achung thu arel sakta ni jela tan nuwa hian Edward chuan thunei tu telam hlena chuan jel chunga chuan jel tang te anga ngai sakna cha adon lo thuwa thlena tang te chuan tha an tum thu a thlen ba ka zana amuthil ngam ngai lo thu te a thlen bokani a thu soi hi adikani poin nunral muang tak nei lo poni se ati tu te hian dem an hlo vak lo mai theani India nu chuan afanu omtak lawa chuan anin chung chu re in chung kwa ti hlim tu ber omtak lawa chuan an ina chuan hlim nuiri arikha to hle ni ina soya engkim mai chu angui ta veke moti tur ani thua soi Edward poi khoina wang hian India chuan a chak mai paramedic ani thailo pha a achung tele a chen rol ba ka abial pa chuan thlahlel chunga an thla liam angai pha ta ni Edward hian parola chwa aphu intinge intelo comment section lama inlo soi ve don nia